voin hi mim ku thlani somni pakhat ni lai ni ani a Khovel News langsar kan lor le don ani Europe kho chaklama chuan Russia le Ukraine sipai an lein beiton zela he indona hi engtika nge atop don englam hoin nge indona hi atop don riat hlei thayani talovani indona ni zani somna kalmeka heti lai hian chanchin thar danglam arun thleng zel boruak ti so sang zual thei thil pahni ain mung meka chu Russia Ukraine rama ummek Donetsk Luhansk Kherson le Zaporizhia te Russia thlop tu te chuan Russian Federation noya lut turin referendum puan tum tatlat mai September ni somni pathuma tanga ni sari inkar hian referendum puan tumani hei hian boruak ati san an ring hle bok henglai Russia na an lua te hian Ukraine mi le sa chawan cheng lova Russian trong mang tam takan cheng Donetsk le Luhansk sa phei chuan Russian trong mang an tam jok ti kan hre me Donetsk le Luhansk mi puitan phei chuan Minsk agreement na khan heng ho te hian an du zong sarkar an zom thayang ti ani a Russia Ukraine le UK ten signature an pe a mase Ukraine chuan heng mi te hi akhwa khir ta thunga anu kal zela heng mi pui chan chua be pui Russia chuan tuna hian ron thlak ta ani ole buena lian zok chu heti lai hian Russian President Vladimir Putin chuan nimin lam khan thupui mo tak puana tuma ninga ni zinga puana tana huna son le thut athu sei tura hian tuna Russia ramalu du Kherson Zaporizhia Donetsk le Luhansk te chu Russia ram chunga puana tumni in khothlang media te chuan an puang Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan video address ati chua nijena kan soi referendum chungchang kharon puanga referendum po puan ani emo thu puan dang po ma se andin mun chu adang lam don lo ati he referendum za pui tak hi jenei lowani thu soin Russian chuan Ukraine poya khoi chu ban san turin adua Moscow emo atho pui proxy sipai te emo in engpo puang ma se Ukraine sipai te chuan ram an lak bel zel don tia soi White House chuan Russia in referendum na yatum chu an no ngala Moscow chuan indona muna chiat na na satak atlen nuwa hetiang hian che ta le ta ani ati President Joe Biden na National Security Advisor Jake Sullivan chuan referendum nei te hi principle of sovereignty and territorial integrity ti chiat na ni thuwa soi boka eng referendum po ma se US chuan apom don lo ni in a soi Khovel ruai tu engamazat chuan Russia referendum puan tum chu Ukraine ramlak let tum na ani eng referendum ma an pom don lo ni in an soi ve boka France President Emmanuel Macron chuan he ruam man na hi parody ti in a soi Russia in a lo Ukraine ram then khat ni chena kan soi tak te khan Russia zom tura referendum an nei chuan Kyiv le Moscow in biak na nei le tur kong zong ati chevek don ni in Ukraine President Office thu puang tu chuan a soi referendum an nei lo chuan diplomatic solution sarkar le sarkar in biak na nei theina chance claim te ala ni in Ukraine President Office chuan thu chuan siam hei le Russia sipai atho paka pin an chedon ta sipai reserve noi thum indona an kaulut partial mobilization Ukraine lam an ron che that tak deuh nu hian Russia chuan atho paka pin anol pui chet chua ngai an ti to nge Russia President Vladimir Putin chuan asipai pol rang te chu po khom kau chuan run pui mobilization an nei thu puang tarup mai Defense Minister chuan sipai reservist te chu active service a hruai lu a rotti a soifia hei hi Ukraine le Donbass a hun rai tak chung indona kalpui ani to wang ni in a soyani he malak na hi thilom dan thlir chuan thilom janei tak tur le thil tul tak ti mak mo ani thu Putin chuan a soya call up tran ngal tura thu pe ka zia to thu a soibok Russian Armed Force te hian sipai reservist te chau an la hri dona rampum huwa pa training zo to te an la let don ni in President chuan a soya active duty ya in nam hnoi te ta na ham that na zong ba ka training dang pek belantum don ni in atiam bokani athu soya Putin chuan Kyiv chu remna zonga in biak na atanga hnung tola apua khothlang ram tang rual thu pek direct in Ukraine chu che apu boka
khotlang du dan zelin Ukraine chuan che tala ni in Putin chuan a soi Ukraine sarkar chuan in biak na nei ai chuan NATO in azirtir Ukraine sipai te chu atichak zoka anzinga tamtak chu neo-Nazi extremists an ni thu Putin chuan a soi ani February thla atanga Russia sipai ten ram an lak chu Donetsk le Luhansk People's Republic te baka Ukraine ram then khat ni in ram zau takan la to a chuta tang chuan front line chu KM sang khat chuang zeta thui ani to ni in President Putin chuan a soi Putin chuan Donbas Republic pahni le Ukraine rambial pahni Kherson le Zaporizhia tuna Russia sipai ten ne taka an thunun meka referendum nei tur chungchang po aron soya heng rambial territories te hian Russia rama antel don le don lo chungchanga mi puiron na hun an nei thuai dona vote lak hun hi Friday atang hian ruam manani Putin chuan a sarkar chuan rambial pali Donetsk Luhansk Zaporizhia le Kherson atanga mi pui dur thlanna referendum pali chuak chu aza don tia soya vote lak hun a ven himna siam sak an ni don tia soi bokani Ole Putin chuan partial mobilization apuang ta chu ni a partial mobilization puan hian Ukraine in dona chu atial sot don tia chiang ta reng mai Ukraine lamin counter offensive an kalpui lai lo ni ve boka partial mobilization ang chau ni ma se tuna mobilization a hian Russian army reserve maktadoi ni atangin sipai nuai thum te chuan Ukraine in dona an ron zom thar don ta ani Russia hian he thutluk na hi engwanga siam nge ani chiang takin soilo ma se arin zon thei ruaka sipai anin chan na satba ka tun naya Kharkiv biala an che that lo wanga ni pakhata Ukraine tan khotlang lamin ral thuam an ron pek bel zelo wangte Ukraine lamin counter offensive an nei an chhor tangkai wanga ni bera Ukraine lam an phur thar veo maya Russia hian arap pel chho zelani chuan a votu in eka che ti zong na in nyak pherwunga tlan che theidin muna anding ve thawani Putin chuan a military reserve maktadoi ni atanga sipai then khat apo khom chu Russia le atho puite hum himna turani thuwa soya khotlang ram te chuan Ukraine a remna a an du lo ni in Putin chuan a soibok Putin a thu soi hi ngai tu angun ngai le lak thu tak ngai takani ti in British Foreign Office Minister Gillian Keegan chuan Sky News a hrilbok Putin chuan a thil tum chu Ukraine khochak lam Donbas Industrial Heartlands chhuwa zelen ani tur thu le he biala mi tam zok chuan Ukraine iok tia soya kirle an du to lo thu Putin chuan a soinon ani Russia chuan kumsang ni som palia Moscow in a thena zara lua Donbas bial siam tu Luhansk le Donetsk te chu independent state an ngai to a Ukraine le khotlang ram te chuan Ukraine ram mun rang Russia sipai te kota zong chu dan lawa lu veka an ngai thung arang thayang bera Russia chu in hnuk dok turin an phut ve bokani tuna hian Russia chuan Donetsk za asomruk vel an thunun to a thlatam tak chung in dona na sa takan nei chung hian zo in man son thret chumi hnuwa July thla thleng khan Luhansk khopui zong an lata ani kha chu tiang chuan mason na an nei mek lain September thlakal meka hian Russia sipai te chu an then omram Kharkiv province atanga pet chuan ni a ral thuam thahnem tak an hnu chhia boka Donetsk le Luhansk ral matong line front line tamzo ka an supply line lian berber ta chan mai theidin huna anding mek bok ni in khotlang media ten an zia ka hei wang hian sipai omsa le volunteer a ringot in ngatlavin reserve a kau chuak don ta ni anga yani ole tuna Putinan sipai reserve nuai thuma kau chua tur le Ukraine ram Donetsk Luhansk Kherson le Zaporizhia ten Russia omlo tur chungchanga vote an thlak tur hian inzom na anei nge yan ringa a tho pakapin Russia chon chetla ka tumta ni inan ngai warzo ka anmi le sa hum him tura che chuak turin reservist nuai thum te chu kau chuan ni don ni in Defense Minister Sergei Shoigu chuan a puang ve boka boruak a so sang chho le don hle mai video.le in lo ngai chang le vek don nia